Ole tuntum video at chuan vào kama thil sang an mu chuate kan ta lang vele don ani. Spike the bloated whale. Tual chung mi pakhat chu chotni zinga vào kam bul vela chuna tlana. Heti hun chia hian humpback whale thi to lian tak Malcolm Island, British Columbia, Canada a tuin alo len chu chu amu. He humpback whale lo pawak lo hi kumsani sompariat khan avoi khat na tan nungchunga mu ania. He min nu tang hian kumtinin helai mun hi atlo zia ta thin ani. Tol chung mi ta chuan an ngai na ema amninga Spike ti chu an phu sak. Hei hi the land before time a chang tu jinga mi ming ani. Whale hi hun engema chen chu a thi to ti chu a chenga. Hei wang hian aniang chu ataksa hi a por vek ani. Tual chung mi te chuan he whale hi lung lian tak emo an ting heng he. Rin lo dewa whale thi na hian tual chung mi te chu ang hong tak zet ani. Mystery of the Mobula Race. Hei hi chu kumko liam ta mi to khania. Mobula Ray tam tak chu Gaza vào kama thisain tuifonin alo len chuak. Mobula Ray hi manta ray tenen inan na aneya. A hovin ti hian an sin thin. Tual chung thunei tu te soidanin he vào kama hian kumruk chung chu sangha an huto lova. Ti chuan rin lo dewin he thil hiat thlengta ane. Engwangin nge heng Mobula Ray tam tak te hi vào kama hian anom ngut na chan ti chu mi tu man an shelo. Mi sing te thil ti nge nianga nge thil dang wang zok niang le. Rindan in AVM. 300 whales in Chile. Somni emo somli chau nilovin whales at hum chu maktakin kumsan hi sompanga khan Chilean tuipui kama mo ani. Vào kama mammals Chilean Patagonian mu to a chuan alien bear alani bok. He whale thi to landan chung changa hian mi thiam te chu anin hial na sa hle. An thi chana hian rindan sang aneya. Submarine biologist te chuan an ngai dan chu ron soi chuak vein. Tuya chuan virus la tak chu aum anian ring. Sample chu an la khoma. Thunei tu ten whale an pai ma an phalna lam hasalovin whale chu zir chian na an nei ane. Shark head. New Zealand tuipui kama sangha an man lain he mi panau pang hian thing upato tak chu amua. Heti hun hian thil rap om deuh chu amu. Chu shark lu ane. Engtin nge he lu hi thing chunga hian aom ngot thei niang le. Atak sadang zong chu khoya nge aom ta kang le. Shark ka chunga hu tang chuan shark hi sanghaman tu ten an pel ti chu ati chiang hle. Tin chu baka atoi na chana hian worms te chu mo phur tu an ni bok. Whale taksa hi atoi ral vek to nge nianga sanghaman tu ten omega 3 siam nan an la to zok niang le. Hei hi chu thilmak ani reng to ang. One-eyed shark. Hei hi chu thilmak le danglam vào kaman mu to a chuan alani ome. He shark mit pakhat nei hi Mexico vào kama tuifonin alo len chuak. He shark no te hi apian tira tangin pian sulna aneya. Cyclopedia siat lang lon tak ane. He nat na hian ramsa le mishinga mit pakhat chau anei tir thin. He tiang pian sulna nei mishing te chu ni reilo te chau andam thin. He shark hian albinism po anei tela. Hei wang hian arong po hi avar pha. Stranded pilot whales. Kumin September 30 lam khan pilot whale tam tak chu Tasmania vào kam Australia an tang. Official report atanga lan danin pilot whale zan hi tang te hi atam jok chu an thito. Official te chu nilengin whale tuifin riata potlu reng hunan mang. An ri zong hi ton hial te an tling pha a. Hei hian rescuer te tan harsat na lian tak asiam sak ani. Biologist te chuan official te nena an buloka vào kam le Macquarie Harbour chu whale te ta nam hunani thin thu an soi.
kum tinin huel zadon chu he vau kama hian an tang thin ani. Mysterious creature. Australia hi nung chamak le danglam tak tak chen na hmun ania. Entirnan he nung cha danglam tak Sydney Bondi vau kama tuin alen chuang te hi. Alandana hi chuan ray fish mui nei. Mishing mui ang tak hi ania. Avun ero sarvun nen ainang view thung. Ray hi sar chungo zingami ania. Hei hian omzia chu anei dewang. Nimasela Ray angin aphek lo thung. Chu ayin mishing Ray le huelin belbom ang zok ma. Enge henung cha chungchang a hian ingai vedan le. Tsunami creature. Kumsang hi som pakhata tsunami Japan rama thlen nu khan video tamtak chuan internet alua. Endirnan nung chamak tak vau kama tui phone in alen chu hian rampum ngai ven alo. He video hian bol ang tak nung cha chu alantira. Avuna chuan ziarang anei bok. Video record tu pa ngei po hian akein adek nge nge. Mase thil chiang tak chu he nung cha hi anung to lo. Mitam takin an soidan chuan sea sponge chetoni antia. Nimasela hetiang ang sea sponge pian mangle lian tak hi ilang mo ka ring big lo. Kovel changkang view to mase tui fin riat hi azaw em mawangin nung chatam tak chu kanla racheng theilo ane. Rare fish carcass was a sore. New Jersey vau kama mipuite chuan sangharap omtak tui phonin alen chu chu anmu. Mipuite chuan he sangha hi eng species nge aniang di chu an ngai tu na sa hle. Alandanin sangha manlai hunami niin alang. He sangha hi nar toite Stargin sanghavang tak ang chika ani. He sanghathaw vak lo hi Stephanie Hallin amu ania. Tual chung mi niin Island Beach State Parka jok nei tura kal ania. Ti chuan he sangharuang lian tak hi muta ani. Tungkhat chu Stargin tamtak caviar industry in an mantoa. Tuna ero an tlem to ema mang theidin huna an ding meka motor vang tak an nito. January kumsan hi somni khan tu khat chu sanghaman tuin an na thok tura akal chu huel lian tak mangrove ram hnuai tesilo khuwa vaukam road dow coast Indonesia amu. He khuwa cheng an chi fin soidanin huel ruang hi apom toa. Ataksa hian ser anei nol bok. Chief chuan expert team te chu shil siain he huel thi chan le helai hmuna top dan chu hriadan tum ani. Ama ero chu tual chung mi mithen kharin an soidanin he huel hi anung chungin an hmu thuan soya. Tranpui po an tumboka. Mase ari ema wangin norson chu ahar satak zet ani. Tin chu baka tui chu akam to bok nen. Sanghaman tuin he huel hi amhu lai hian huel hi athidai to thunga. Ataksa a ser aom nual bok. Engin nge he huel khongai thlak tak hi that niang le. Mishing nge thil dang zok niyang. Indonesia hi manlai nungcha te wanga hriatlo tak ani bok. He huel chungchanga ingai dan hi comment lama milo hriatir do nia. Ole tuntumatan chuan khati zong khani ye.